Pathian Thu Thianghlim i ngaithla ang u. Chanchin Tha Mathaia ziak bung 21 changkua. Mathaia bung 21 changkua. Tin, mipui a hma lama kalte leh a zuitute chuan Davida fapa hnenah Hosana, Lalpa hminga lo kal chu fakin awm rawh se, chungnung berah khian Hosana tiin an au va. A thu kan chhiar te Lalpan kan za atan mal min sawmsak rawh se. Amen. Kan thupui tur chu Hosana tih a ni ang a, Hosana. Enge tih chuan hei i nimin piah zirtawp hi kha Rangoon atangin ka han thleng a, kan fate ho nen ka fate hi Rangoon ah pathum ih sikul kaiin an awm a, Pathianin min dah sak a, keimahnin kan dah chu ni lo a, Pathian dah a nia. Chu chu an rawn hawng a, kan fa upa ber hi kum 17 March 21 kha a tluk ve chiah a. Tichuan, vawiin nia Pathian hnathawh chu tukin zingah naupang school-ah Palm Sunday thupui hmangin kan fapa rawn thleng hlim hlawl chu naupang department-in naupang zawng zawng zirtir turin mawhphurhna an lo pe a. Zing lamah naupang Sunday school-ah an in thu a sawi a. Tichuan chhunah Kohhran inkhawmah keiin Palm Sunday sermon ka nei ve leh a. Tichuan chawhnu lamah hmeichhe inkhawmah kan nu in hun a hmang ve leh a, chutiang chuan kan nupa leh kan fapa vawiinah zan inah tiang hian hun keiin ka rawn hmang leh a, vawiin chu Pathian khawngaihna zarah hun tha takin kan hmang a, mi ngaihah ropui awm lo mahse Pathian hnathawh, Pathian khawngaihna kan chan nasat em avangin sum leh paia lei theih loh malsawmna kan dawn hlu tak chu tlem ka rawn share ve a ni e. Ropuina leh chawimawina chu Pathian in chang vek sela, a hnathawh mi tir phaltu Pathian chu chawimawiin awm zel rawh se. Hosana tih thumal hi Yesha, Yesha an tia Hebrai tawngah English alphabet a an ziak danah chuan Y-A-S-H-A, Yasha, tih a ni. Chu chu chhandamna, chhandam. Isua hming pawh hi Yeshua tih a nia, hemi Yasha hi a bul atanga lo kal a ni a, chhandam Joshua pawh a ni tho tho a ni. Chu chu chhandam tihna a ni a. Chuan Anna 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 tih kha a ni leh a, chu chu eng nge tih chuan tunah khawngaih takin tihna a ni. Tuna Yesha tih hi hawrawp satliah ni lovin, thumal satliah ni lovin, strong word an tia, thu pawimawh tak, thu lian tak a ni. Chu chu Hebrai tawngah pawimawh tak lian tak a ni. Chumi pahnih inbelh bawm chu Yoshana tih a, chu chu Yoshana a ni a, chu chu English tawngin tunah Hosana Hosana lo nia. Eng nge tih chuan chhan dangtu tunah min chhan hmawk tihna chiah a ni. Tunah kan ram khawngaih takin sawi lovin An sawina tawngkam a ni he thu hi thu satliah a ni lo. Chu chu a thu tum tak chu kan tawngtai avanga kan tawngtai hlawhtlin avanga emaw malsawmna kan dawn vang te emaw a Pathian sawi mawi ni lovin mang ang taka tanpui ngai ngawih ngawih thinlung nena Pathian hnena tlu lut a, tunah khawngaih takin min chhandam rawh tia emergency taka auhna tawngkam au aw a ni Hosana tih chu. Chu chu kan thupui nia tunah Lal Isua pawh kha Hosana, Hosana, Lalpa hminga lo lo kal chu fakin awm rawh se. Davida fapa an ti kher kher a, Davida fapa tih pawh hi sermon puitling takin a sawi thei ang a, Davida fapa engtin nge a nih theih tih te. Tichuan, Hosana tiin an au a ni. A awmzia chu an boruak kan thlir chuan Rom sorkarina Juda a awp theih lai a ni a. Chu chu a ruka hel pawl an ni a, Galili dila mi, sorry, Galili mite hi hel hnam an ni a. Lal Isuana zirtir 12 a thlan te kha kan hria ang a, khatah khan Simona hmingpu hi pahnih an awm a, pakhat chu Simon Petera, A lem ziah apiang lu buk deuh an ziah thin a kha. Kha kha Petera a ni a, pakhat chu Simona tho Zilot tih kher kher a ni. Zilot ho hi hel an ni a, an thawmhnaw chhungah hian an kawr fual chhung lamah hian chemte hian pai reng a, englai pawha mi vih hman reng Kaisara an hmuh huna thah nghal mai tura in ready emaw khatiang ang khan buai hman reng an ni. Chutiang chuan hel rilru pu in emaw a nih loh leh Lal Isua hnenah Lalram tunah hian din rawh kan ang tih hi lungngai a ni. Kan inbual hle mai Thu hmanhmawh thlak chawp leh chila thu a sawi a awm deuh nual mai a. Chu mia kan hriat theih chin leh kan hriat lar tak hei rei lo te a Good Friday kan hman mai tura pawha thenkhat chuan kan sawi lan leh tur chu suam hmang a bula an khen beh te pakhat zawk a hnenah khan vawiinah ka hnenah Paradis-a i chawl ve ang tih a ni. Kha kha emergency thil a ni. Vawiin tih chu tunah ka thih rualin nang pawh vawiinah i thi ve ang a, mahse Paradis-a i chawl ve ang tih kha emergency thil kha a ni. Chu chu enge kan han sawi duh tih chuan kan nunna hi mit khap kar lek a bo mai thei a ni a, la siamtute chuan chhum rei lo te lo lang rang leh mai ang a ni tih te pawhin an tehkhin a. Tichuan tum khat chu i mithi Rangoon-a kan awm laiin mithi min vui tir a, hei kawl ho chu an inhal thin a, chu chu kan member pakhat hi amah chiah hian chhungkaw chhungkaw member zawng zawng te erawh chu Buddhist vek an ni. A thi a kan va vui a, Jiwei-ah thlanmualah, Jiwei thlanmualah hal turin a ruang kha kuang chhungah an dah zar mai a, chu chu vuina hun serh darkar chanve hun min pe a, chutah chuan darkar chanve chhungin kha hun serh zawng zawng kha kan hmang ta a ni. Chutah chuan hei Pastor chuan in hre theuh anga lei chu leiah vut chu vutah kan tih thin kha thuhriltu bung 12 chang sarih kha chhamin kan ti thin a, hal tur kha cement chungah concrete chunga awm a nih vang khanin lei chu leiah tih kha lehkha Mihring chu pangpar ang kan ni a, kan rawn kuhmum a, kan par vul a mahse kan suai a leiah kan ṭil leh ṭhin a ni tih khan ka sawi ta a ni. Chu kan sawi duh chu pangpar ang kan ni, ṭil thei kan ni. Chu chu tun ang laiah hian mi tam tak hian kan dinhmun derthawn zia Thi mai thei dinhmuna ding kan nih zia hi inhre lo hian nawmsip bawlin hianin khawvel hi kan seh a, nuam kan awm a, nuam em em mai a. Amaherawhchu Tap turin tlantu, chhandamtu kan mamawh ru thin a ni. Chu chu eng nge emergency kan tih chuan tun hi kan tan chuan chhandamna ni Isua kan panna ni tur a ni. Vawiinah Lal Isua Krista Lal leh chhandamtua kan pawma chatuan nunna kan neih loh chuan naktukah eng nge lo thleng dawn tih tuman kan hre lo. Jakoban eng nge a sawi tih chuan chumi khuaah chuan. Kan hlawk lo, kan hma hun in kut a awm a ni lo, second khat pawh kan ta a ni lo. Amah erawh chu tuna kan tih theih erawh chu kan chatuan hun tur atana tun hi kan tan Isua kan panna hun remsang tak a ni. Tun hi kan tan hun tha ber a ni. Tun hi kan tan hun remsang ber a ni. Emergency tak a ni. Naktuka thi tur nge kan nih a dam tur kan nih tuman kan hre lo. Naktuka thi tura inngaiin vawiinah Isua i pan ang u tiin pakhatna sawm duh cheu a ni. A pahnihnaah chuan emergency pahnihnaah Josua a hun hnuhnungah khan Kanaan ram an luh chinah enge kan hmuh kan tih chuan Josua bung 24 chang 15 lar tak a ni, chang lar tak a ni. Mipuite hnenah zawhna a siam a, Vawiinah hian tu rawng nge in bawl dawn thlang rawh u, a ti. Kei leh ka chhungte erawh hi zawngin Lalpa rawng a ni kan bawl dawn ni, a ti. Tichuan Lal Isua'n Mathaia bung 12 chang 37ah, I thu chuan thiam a chantir ang chia, i thu vek chuan thiam loh a chantir bawk dawn che asin, a ti. I thu chuan thiam a chantir ang chia, i thu vek chuan thiam loh a chantir ang che. A awmzia chu i thu tlukna a zir khan i hmalam hun a awm dawn tihna a ni. Tihna a ni. Chu chu Lal Isua'n min warning a ni. Zaninah Lal Isua chu kan Lal kan chhandamtu a kan pawm loh chuan kan tan a la pawi ang. Kan thutlukna a ni. Khawvel ka chen rih dawn tih hi an khawtlai zel, an khawtlai zel. Chutiang bawkin enge pawimawh leh kan tih chuan khawvel kan chen emaw kan tih laiin khawvelin min chen let thei. Chutiang bawkin emergency pahnihna rawngbawl te chu a hmanhmawh thlak loh nakinah pawh a tih thei alawm tiin kan lo awm khawmuang thin. Tawngtai te chu a thei alawm nakinah pawh kan la tawngtai ang chu. Bible chhiar pawh nakinah kan la ti ang chu. Sawma pakhat nakinah kan la pe ang chu. Thil hlan nakinah kan la ti ang chu. Pathian tana hun pek a tlai chuang hleinem kan dam anga kan la ti ang chu titu te hi an inchhir zel. Nakin titu te hi an la inchhir zel ang. Inchhir apiang hi nakin a titu Kinah ka tiang tia piang te hi an inchhir zel bawk a ni. Inchhir ho hi zawt zawt mah ila. Chu chu enge nih chuan vawiin hi kan tan rawngbawlna ni atana hun tha ber a ni. Tunah Pathian rawngbawlna tura keimahnia Pathian Thlarau Thianghlimina min rawn hriat tir kan chhungrila hna a rawn thawh a awm chuan nakin ti lovin tunah kan inchhir lohna turin aw tikhan ka lo ti ta lova, tikhan rawn ka lo bawl ta lova, tikhan ka lo ti ta lo. Tikhan tawngtaina ka lo nei ta lo va, tikhan ka lo tawngtai sak ta lo va, tikhan Pathian thu ka lo chhiar ta lo va, takhan share ta lo va, fak hla sak tura ka chhungrila min hnawhtu a awm laia ka lo ti ta lo kha a va pawi tak em? Ani kha tikhanin ka malsawm rawn ka lo sem ta lo va, ka lo tanpui ta lo va, Pathianin min hriat tir reng sin ngatinge kha ka lo tih loh inchhirna a ni. Chuvangin tun hun hi kan tan hun tha ber a ni. Pathian rawng kan bawlna turin. Chu chu vawiin hi Krista tan kan nun kan hun kan hman tur atana pawimawh tak a ni, hun hlu tak a ni. Chuvangin nakin ti lovin tun hun hi a ni. Engvang nge tih chuan khawvel hun hi a rei tawh dawn lo. Kan Lalpa a lo kal lehna ni a hnai ta. Khawvel thil thleng han thlir ila engmah thlamuanna tur hi a awm tawh lo. Kan boruak tawn han thlir ila thlamuanna tur a awm tawh lo. Chuvangin rawngbâwl ngaih pawimawh va chhangtu tan nun ngaih pawimawh loh chuan la inchhir ang hi a hre lo a. Pathumna Lal Isua'n chawp leh chila a chhandam tawngtaina a chhan chu Petera kha a ni a. Chu chu enge tih chuan chawp leh chila chhandam ngai a ni. Tui chungah Isua a rawn kal a, hmui thla emaw an ti a zirtir te khan. Chu chu an en a, Saw saw, hmui thla ni lo mi? an ti a. Petera'n an en chiang a, E ni lo ve, ka Lalpa a nih saw, kan Lalpa a nih saw. Nang i nih ngai chuan tui chunga kal thu mi pe rawh, a ti a. Lal Isua'n lo kal ta che te tui chungah kal mai a ni. Isua en chunga a kal lai khan tui chungah a kal a. A sirah tui a fawn reng tho. Tui kha a fawn ngaiin a fawn reng tho, mahse tui chungah khan Regular te in step by step in Isua hnen kha a va kal a ni. Amaherawhchu a sir tuak a en a, tui phone a hmu a, a hlau va, Lalpa min chhan dam rawh tiin a tawngtai a ni. Lalpa min chham rawh a ti a, Lal Isua'n a chhan dam nghal a. Mathai bung 14 ah khan kan hmu ang. He mi thu ah hian Petera hi nang rin tlem pa a tih chah a tih pawh a awm mai thei. Dem awm tak pawh a nihna lai lehlamah chuan a awm mai thei. A chhan chu a sir lehlam lehlama tui phone kha a en tlat vang a ni. Chuvangin a dem awmna lai awm viau awm mah se, dem awm lohna a nei a, chu chu eng nge tih chuan harsatna a tawh khan Isua kha tanpui a dil nghal a ni. Harsatna a tawh veleh Lal Isua kha tanpui a dil nghal. Isua hnenah a tlu lut nghal a ni. Chu chu Petera hamthatna leh Petera hnathawh, sorry, Petera chunga Pathian hnathawh lo lanna a bulpui ber a ni. Isua pan lo, pan lovin A, tui hleuh ka thiam alawm emaw, lawng lamah ka kal leh mai ang emaw ti ta se, Isua kha tanpui dil ta lo se. A pil daih ang. Mahse, Isua hnenah a tlu lut nghal kha a ni hlawhna a ni. Mi tam tak chu harsatna kan tawh hian Isua hnen pan lovin kan mobile kan chhuah a, tu tu emaw kan chat nghal a, a nih loh leh mihring hnenah tanpuina kan dil thin. Chu chu kan tihsual a ni. Kan tisual thin. A tawpah Isua hnenah tho tho kan tlu lut thin. Chulaiah chuan tlem kan peng lawk anga harsatna ringtuten emaw mihring hrim hrim hian Kristian te a bik takin hrinpun Kristian te piang thar lo pawh ni se piang thar pawh harsatna hi kan tawk fo thin a. Kan tawh dan erawh a inang lo. Pakhatna piang thar lo tena harsatna an tawh hian engvangin nge Pathianin an tawh a phal kan tih chuan Pathian a rim a ni. A rim tih chu mipa in nula tlangvalin nula a va rim a, chu chu a inhmangaih theihna tur leh a neih theihna turin a hmangaih tak a nih chuan a rim a ti khan a rilru a hneh theihna tur emaw khatiang khan Chi hrang hrangin a vanh thin a ni. Kha kha a rim. Chutiang chiah chuan Kristian Pathian thu lo ngaithla ve tawh. Mahse, chhandamna la chang tak tak lo, thlarau mit la var lo te an mit a varna tur leh Lal Isua an neih tak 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 tur hian Pathianin manganna te harsatna te hian a rim thin. Chu veleh a Pathian hnen an tluk luh khan Pathianin an tawngtaina a chhang emaw a tanpui a, tichuan Pathian thatna zar an an zo takah chuan Pathian sawi Pathian kha an pan tawlh tawlh mai Isua hnen an thleng thin, chung chu an awm a ni. Tichuan pakhat leh harsatna tawk leh erawh chu mihringte hi Malsawmna kan dawn hian Pathian kan biak dan te hi a dal deuh a. Malsawmna kan dawn vanglaia Pathian kan mamawhna hi tlemin a tla hniam deuh emaw? Kan Pathian biak dan style te, kan tawngtai dan style te, Bible kan chhiar a kan rilru lut dan te pawh ni sela, kan pawlawh, kan ngaisam, kan ngaizam enge ve mai mai chauh hianin kan pawl thin a ni. Amaherawh chu harsatna kan tawng harsatna kan tawh lai kan tawngtai dan style leh Pathian hmaa kan inleih buak dan pawh ni se a dang vek. Bible pawh rilṭam tui hal takina tui an ina a chaw an ei ang khan tui hal takin rilṭam takin Pathian thu pawh kan ei thin, kan chhiar thin. Chu chu kan dinhmun kha a inang lo a ni. Pathian chuan amah nena leng duhna inpawl ling turin min duh a. Chu chu malsawmna avangin kan vansawnna avangin Pathian kan tla ta thin. Malsawmna kan buaipui a talanga, sawimawina kan buaipui a talanga, Pathian kan fak kan sawimawina leh Pathian malsawmna kan dawnna avanga Pathian nena kan in relationship na kha a tla hniam thin a ni. Chu chu Pathianin kan in connect na a that leh a kan in relationship na a that leh na turin harsatna in emaw manganna in emaw lungngaihna in emaw mi a ko thin a ni. Chu chu Pathian hnathawh a ni. Chumi ah chuan ringtu pawh ni se ringlotu pawh ni se tute pawhin pan a zawng na tha ber chu Lal Isua hnen pan hi a ni a. Kan dam lovin doctor kan inkawhhmuh thin, chumi chu a thiam, chumi chu va pan rawh, chumi damdawi chu ei rawh tiin kan inkawhhmuh thin. Mahse, damdawi atana tha ber chu thu tak a ni a, Bible thu hi inkawhhmuh a tha ber a. Damna tak tak min petu hnen doctor tha ber chu Lal Isua hnen pan hi a ni. Chuvangin i thian a dam lo a, a rilru a dam lo a, a rilru a mang ang a, a lo dam lo, a taksa a dam lo, a thlarau a dam lo. pawh a mang ang a nih chuan sum leh pai emaw, chumi emaw, khami emaw tih aiin Lal Isua hnen pan tur leh a thu a tlu lut turin fuih thin rawh. I fuih thin ang u. Chu chu kan tana tha ber a, tluk luhna tha ber a ni. Biakna tha ber a ni. Chuvang tunah min chhandam rawh, Hosana, Hosana kan tihah khan emergency thil a ni a, emergency thilah reng reng miin tanpuitu hmanhmawh taka tanpuitu hi kan buaipui thin, kan rawn thin. Chutah chuan Pathian hnenah emergency taka kan tluk luh a, Pathian hnenah tanpuina kan dil khan Pathianin kan kawng a rawn sial fel mai dawn a ni tih kha a pathumnaah ka sawi leh duh a ni. Tichuan palinaah chuan enge kan sawi leh duh tih chuan tunah Hosana an tia tanpui an dil a, a tha lutuk. Amaherawh chu engvangin nge Lal Isua kha Lal ni siin i tlemte history an sawi lawk ila. Isua hi kum thum chuang rawngbawlin khawvelah a awm a, kum 30 mi a nih khan rawngbawlin a pen chhuak a, kum 33 leh tlemah cross ah a thi a ni. Khami a rawngbâwl chhungah khan Vawikhat chiah chawimawia awm hi a awm a, chu chu tuna vawiin Palm Sunday hi ni a. Tichuan Sabengtung no chunga inngaitlawm takin a chuang a. Ani chuan chawimawia va phut em em pawh ni chuang lo, kalkawngah min phahsak ro a ti lo. Tumkau chawiin min chawimawi rawh u a ti chuang lo. Mahse, zawl nei thu a famkimna turin ngawi rengin tikhanin a kal miah miah mai a ni. Kha chawimawina ah khan Isua kha a thla enge a innghat lo. Kha tih lai khan Lal Isua'n kei hi Lal ka ni e tiin au chhuak ta in mipuiah khan Lal ah insiam ta sela helna, indona, civil war kha chhuak nghal ang. Mahse chu chu chhuak lo turin Lal Isua'n enge a pawimawhna lai tih kha a rawn thlir hmasa, Pathian thu a famkimna turin. Chu chu Jerusalem-ah a va lut a, Hosana, tunah chhandam rawh an ti a, Hosana, tunah chhandam rawh an ti. Isua'n a ti thei lo a ni ti thei e. Hmasa pawh khan tawng chhuah a ni a, Petera'n mithiam a sahthlak lai khan Lal Isua'n engtin nge a sawi tih chuan, Engati nge khatia i tih mai? Tunah hian ka Pa hnenah tanpuina dilin van tirhkoh hmun sangruk hmun 12 ko thla thei reng ka ni asin, mahse chu chu ka tan a lo a ti. Pathian thu famkimna tura ka tih a ngai an ti. Chuvangin tunah min chhandam rawh an tih khan a ti thei lo vem ni? Ti thei e, mahse ngati nge a la tih loh tih chuan tih tur a la ni. A aia ropui zawk khatah kha chuan Israel te lal chauh dawn a ni a, Israel chauh an ang anmah chauh ang mahse a zawk tur tih an thum ni a thawh lehna tur ropui zawk kha tih tur a la nei a ni. Chu chu Jerusalem-a a lut a temple a va thian a, mihring rilru a sumdawnna ringawt corrupt lutuk a kha a va thian fai leh a. Tichuan a kir a, Bethany a riak turin a chhuk thla a, tlai a lo nih tak ah chuan hmunah mi sorry riahna an chang loh vang pawh a ni thei, kut hmang tura mikhual an tam lutuk avang pawh a ni thei. Bethany a chhuk thla leh a, Bethany chu Lazara te khua a ni a, mel hnih emaw chauh a ni a, tah chuan a zu riak a, kalkawngah Theipui kung kha a hau hlum a ni. Israel entir na a ni, rah lo turin. Mi rah beisei laia rah lo rah lo a kha a hau hlum a ni. Chu chu kan han sawi duh zawk taka chu engvangin nge min chhandam rawh a tih laia a tih khawtlai? An tih laia engvang nge Isua khan a ti khawtlai tih chu ngaihtuah tham a ni. Chulaiah chuan hmanzanah sap tawnga thusawi pakhat hi Ka ngaithla a, tha ka ti em em chu the delay is not denial a ti. Delay tih chu ti khawtlai a ni a, denial tih chu hnawl, hnawl tihna a ni. A awmzia chu hei Bible ah pawh delay a hming an awm a, Mizo tawng chuan delay a tih a nia nga, chu chu tunge kan tih chuan Tera kha a ni. Abraham-a pa Tera kha a hming awmzia chu delay Delay, ti khawtlai tihna a ni. Abraham-a Kanaan rama luhna tur kha ti khawtlaitu chu Tera kha a ni a. Chu chu delay, mi thlarau nun an hmasawnna tur ti khawtlaitu ni lovin nawr kaltu kan nih kha a pawimawh. Ti khawtlaitu chu khawvel thila lo uai bettu emaw a nih loh leh an thlarau nun ti chak lo tur zawnga lo kuai bettu kha a awm theih. Khatiang mi ni lovin mi tana tlukna siamtu ni lova mi tana kai lo nihtu kha a ni. Tunah chhandam rawh titute kha Kraws-ah kheng bet rawh tia autute an ni tlat. Mihringte hi kha rilru kha kan nei deuh fur mai ni. A awmzia chu enge kan tih chuan kan tawngtaina hi tunah chawp leh chilhin Pathianin min chhang se tih hi kan duh. Mamawh leh duhzawng kan nei a Pathian hnenah kan thlen a, a thiang vek. Khami thlen kha a thiang. Nu leh pa te hnenah kan mamawh leh duhzawng fa ten kan thlen a thiang. A chhan chu kan pa tak Pathian a nia, a thiang thlen tur, sawi tur. Amah erawh chu chawp chilh a thleng turin keinin thuneihna kan nei lo. Pathian thu thu a ni. Chu chu enge an rilru suk thlek tih chuan rei lo teah Kraws-ah kheng bet rawh tiin an au leh tawk a nih kha. Tunah an dan chu emergency ta an puina dil thuk kha. Emergency ta Kraws-ah kheng bet rawh an ti leh ta daih a ni. Chu an rilru mili velah khan a thlak leh nghal mai. Tawngtai duhna Lalpa tiin tanpui kan dil ta a. Kan tawngtaina hi Pathianin chawp leh chilin chhang ta zel sela kan chapo ngawt ang. Entir nan hei Mizoram ril ah nge mawni khan tuai ni awm tak tawngtaina a rawn sawi a chham zuah zuah dang nal em em a a rawn chham te kha famkim ta reuh sela a chham sak te zawng zawng kha chutiang chuan ti rawh a tih zawng zawng kha an chhe vek anga pawi deuh tur asin. Khatia ang te kha awm thei a ni. Chuvangin fimkhur ngai a, kan tawngtaina chawp leh chila chhal chu Pathian kha mamawh dan em em tih kan mamawh ang. Kan kal duh lo kan hawi chak ang a, kan ti lo te kan tanpui leh ang a, chuan kan min pui ta bel bel ang a, kan hawi san leh ang a, khatiang ang enge bank pakhat ang lekah khan kan ngai mai ang. Chutiang ang lek chuan Pathian kha kan dah ang. Mahse, Pathianin chawp leh chila kan tawngtaina a chhan loh avang hian kan tawngtaina kha a hnawl a ni miah lo. A hnawl a ni miah lo. Pathianin a hre lo pawh a ni lo. A ngawih mai mai na chhan chu thil dang ropui zawk Pathianin min tihsakna turin ruahmanna a lo siam zawk hi lo ni thin a ni. Chu chu a ni min nghahtirna chhan. Tichuan kan tawngtaina chhana a awm loh rihna a awm rih lohna chhan pakhat chu enge tih chuan Amah kan rin zual deuh neuhna turin kan rinna kha min khawl khawm sak a. Tichuan amahah kan rinawmna turin Pathianin rinawm nge awm lo tih min test ve bawk a ni. Chu kan rin zual deuh deuhna turin maw? Chuan beiseina nen beiseina tak tak kan neihna turin Pathianin min nghahtir chang a awm thin. Chu chu Pathianin nghak tura min tih laia beiseina nena kan tawngtai laia kan lo ui reh san emaw kan lo pen san chuan a pawi ang. Entir nan pawi tak chu hei hi a ni. Abrahama kha Pathianin a ko a, Ur atangin kum 75 mi a niin a ko a, a nupui Sari kha kum 65 mi a ni, hrin kan tawh a nia ching a la ni leh nghal a. Chu chu an kal chhuak kha a thutiam chu enge tih chuan tithlah pek a tiam. Chi ropui takah ka siam ang che nga, i thlah te a malsawm an awm ang, nang malsawm na ni ang che a ti. Pathianin chi ropui taka siam turin thu a tiam a ni. Thu tiamtu chu Pathian a ni. Genesis bung 15 ah mang ang takin Pathian hma a tlu lut a, Aw Lalpa, tun thlengin fa ka la nei si lo va, enga ti nge? Hei sum leh paiah tam tak ka nei si a, ka ro zawng zawng hi tunge khawm ta ang? Eleazar hian tih a hre rawh kha. Putar tawh ta kha. Chu chu na mi khawm ang tiin a zawt ta thian e ni lo ve. Nangmah ril rah ngeiin i ro chu la khawm ang van khian rawh. Hing zawng zawng khi en ta che arsi khi chhiar rawh. Arsi i chhiar thei nih chuan i thlah te min a la chhiar thei ang a ti. Chuvangin Abraham kei hi i lawmman hlu tak ka ni ti. Lawmman zawng zawng hlu ber chu Pathian lawmmanna Abraham a ni a, kei kan Hmeichhe rilru hmanhmawh kan ti dawn nge? Abraham-an a lo zawm ve mai bawk nen. Hei, Pathianin min hruai chhuah mai kum 10 lai a ni tawh a, tun thlengin fa lah ka la nei bawk si lo. En ta che, ka bawihnu Hagari awm hi nula hnah khat a ni a, en ta che tik tek maiah a nalh tir ter a si a, mutpui la, a lak atang hian fa min neih sak ta che, a ti a. New Zee danah chuan, an hun lai Mesopotamia danah chuan bawihnu in a pi tan fa a hrin tak tih a ni. Hagar fa hi chuan Sarin ama fa a pawm ang. Hagar fa te Sarin fa an tih kha dan a ni a. Mihring danin Sarai khan ro a rel ta a. Abrahama chuan a ni tak e tiin a zawm ve ta mai a. Fapa an han nei chiah Ismaela. Kum 13 chhung Pathian a be tawh miah lo. A ngawi hmak mai a ni Pathian kha pawi tak a ni. Engvang nge tih chuan malsawmna kha buaipui ta a ni. Pathian a ngawi hmiah. Pathian thutiam a famkim hmaah kan lo pensan hian Thlarau Thianghlim kan nuna hna thawhna tur hi a dal thin chu chuan kan rilruah Pathian aia dah lal dah pawimawh kan lo neih hian Thlarau Thianghlim a che ngai lo. Inngaitlawm leh thuhnuai rawlh taka Lalpa i rorelna ka nghak e, i thuang zelin ni rawh se kan tih hian Keimahni a Thlarau Thianghlimin min ti chak a, beiseina thar min siam a, kan nunah nasa takin hna a thawk thin. Kan tawngka chhuak mal tin pawh kha mal a sawmin a ti nung mai a ni. Chu chu Pathian beiseitute nuna Thlarau Thianghlimin hna a thawh dan a ni. Chu chu pakhat leh ah kan sawi leh lawk ang e, kan peng leh lawk ang e. Josefa tan inah a tanga Potifara nupuiin nitin khanin a thlem a mi mutpui rawh a tia. Josepha'n a hnawl a, He thil sual lian tak hi ka Pathian hmah ka ti thei lo a ti. A man a, an man a, tan inah an khung a. A dawn ngai loh, maw? Dik taka a ti awm a, thianghlim taka a nun a, Pathian a tih a, min an hmuh leh hmuh loh aiin Pathian hmaah thianghlim tak, dik taka a nun avangin tan inah khungin a awm. A rilru chu a rim ve ngei ang, hmuhsitna a awm, tumah ngaihsak a hlawh tawh dawn lo tih dinhmunah a awm a ni. Mahse, amah A thil tih, a rilru, a rinawmna, a dikna, a thianghlimna hmu kartu Pathian chuan tan inah khan a rawn kan leh tho tho, a awmpui tlat a ni. Chu chu a awmpui a engtin nge tih chuan a dawn ngai loh hriatna a pe. Amah avangin lung intang zawng zawng malsawmna an thau meng mung mai a ni. Ei leh in an puar a chhan chu kha a hma zawng khan tang vengtu tan ina lal ho khan an lo corrupt corruption a ni khatah khan corruption a awm daih tawh chu chu Joseph erawh chuan dik taka a tih avangin an thau meng mung mai a an hlim em em mai a chu bakah hriatna a pe enge tih chuan mumang hrilhfiah theihna Lalno hlantu leh chhang siamtu an rawn tang ve a, an mumang a hrilhfiah a, chutah chuan Lalno hlantu hnenah I hlawhtlin nia, Lalno i hlan leh hunah chuan min rawn hre reng dawn nia tia a hre reng ta lo a kha pa khan a pawi lo, a hre rengtu chu Pathian zawk a ni. Mi chungah that i lo chhuah a, I lo tawngtai sak ta a, an lo piang thar ta, an lo theihnghilh che chu pawi lo. I tawngtaina hre rengtu, kan tawngtaina hre rengtu Pathian a ni. Pathianin min chhang dawn tho tho a ni. Min theihnghilh ngai lo, min hre reng a ni. Mi chungah that kan va chhuah, an rawn tha leh leh lo ni pawn pawi miah lo, Lalpan min rul zawk dawn a ni. Chu chu a ropui zawk, enge a aia lian program zawk kha Pathian a rawn siam ta a, tuma dan rual lo program a siam, a nal a nalh zia chu maw Pharaoh-a'n mumang a nei a, tuma'n an hrilhfiah thei lo. An mang ang a tawpah Lalno hlantuin a hre chhuak thut a leh chu ve leh chuan engtin nge awm tak? E Josefa a ti a, va kal a, Pathianin min hrilhfiah thei alawm a ti a, chu ve leh chuan Pathianin a hriattir ang khan a sawi ta a, tuma dan rual lovin Josefa kha chawimawiin a awm ta a ni. Chu maw tan inah a tanga a thi kuih thak anga, sal a ni reng bawk anga tih kha mi hmuh dan. Mahse, Pathiana a rinawm tlat a, Pathian a ṭih tlat a, tan inah pawh Pathian a theihnghilh chuang lo a, Pathian pawn a theihnghilh chuang lo va. A tawpah chuan sal aṭanga a chhuak mai ni lovin chawimawina ropui tak Israel Chauh ni lovin Aigupta ram Prime Minister nih theihna Lalpan a pek hian ropui rawh se. Vawiinah i tawngtaina kan tawngtaina chhan loh avangin kan lungngai tur a ni lo. Pathian tan ka rinawm ve sia Lalpa i tan theihtawp ka chhuang a ti nge a pawi miah lo. Hosana tunah min chhan dam rawh tiin i au lawm lawm a, a chhanna kan la hmu hrih lo a pawi miah lo. Program ropui zawk Lalpan an rawn siam dawn, kan beisei phak loh record siam tur Lalpan min pe dawn a ni. Mak takin maw tui chungah min la kal tir ang. Chuvangin zaninah haw sana tunah chhandam rawh tiin emergency takin Pathian kan lo au thei. Chu chu pakhatna chhandam kan nihna turin tun hi kan tan emergency a ni. Naktuah kan thi thut thei. Niminah khan chaw kan ei tlang rei si eng a ti nge a fu mak ve. Nizanah pawh khan kan inbia alawm nga ti nge tukin chu an kaih zawh an kaih thawh zawh tak lo awm thei a ni. Zan inah hian Lal Isua i rin pahnihna. Manganna leh lungngaihna kan tawh changin midang ni lovin, mihring ni lovin, ramdang kan fate ni lovin Pathian i au ang u. Pathian i au ang u. A bik takin ramdang kal nu leh pa te u, ramdanga fa kan fate hi maw kan duh hun hunah pawisa va va dil suh. hi a tha ber kher lo. An hre ve reng in lam dinhmun. An rilru kan lo ti chi ai thei. Mi kut hnuaiah hna an thawk a, engemaw changin anmahni depress a awm ve thei. Kha kha keinin pawisa dilin kan lo zu belh chhah phei chuan an rilru a hah thei. Chu ai chuan e, in lam rawn hre reng che, kan lo tawngtai sak reng che nia aw, lungngai miah suh Pathian mal a sawm ang che tih zawk tur. Ka khatia ang kha anmahni aiin Pathian hi lam zawk tur. Chuan pathumnaah chuan rawngbawlna tur atanah hian nakin tih tur a ni lo. Vawiinah kan phak tawk Pathianin rawngbawlna min pek chu rah mai tur a ni. Bible chhiar kan tih theih tawk a nih chuan chhiar mai tur, tawngtai kan tih theih tawk a nih chuan, sawma pakhat pek a nih chuan, thlai thar pek a nih chuan, hlawhma sak ber pek a nih chuan, mite tana nun chhuah luan chhuah a nih chuan, tawngtai fianrel tawngtai chuan tih mai tur, chanchin tha hril tur a nih chuan hril mai tur a ni. Nakin kan tih chuan inchhirna hun a lo awm. A palina kan tawngtaina chhun chawp leh chhila Pathian a chhan leh um chhan chu amahah beiseina kan nei tak tak nge, kan rinawm tak tak nge tak tak lo tih te, program ropui zawk Kan tana hlu leh tha zawk Pathianin min lo buatsaih sak zawk a ni tih hi kan hriat theihna turin Hosana tih thuhmui hmangin zainah kan fel ni e. Lalpan kan zatan mal min sawmsak rawh se. Amen.